Reiloteah khan foreign lam atanga nangni ina sum leh pai hmangaih leh khawngaih taka in han thawn in chhungte rim taka hna in thawh atanga pawisa in hmuh in thawn kha anni khan lo hman dan chin tawk te pawh hi an hre lo niin ka hria a. Khami kha i Aizawl khawpui ang chi te Lungleiah te pawh aniang, District Capital hrang hrangah te pawh aniang, khang angah khan hausa ber chet khan an che thei tlat leh ta si a. Tikhan dawr tha tak takah te an kal a, thil lei ngai an lei te pawhin discount dil lem hlei lovin hei ka duh tiin an la tawp tawp mai a, lai tawngin tikhan an tawng a, an mizia leh an nungchang atang khan Refugee an ni tih chu kan hrethiam tho mahse an rawn hausa in an duh dun lei theiin in luah man a rawn to chho ta em em mai a, an in in te khan luah huai em em mai a, hmanni lawka refugee Burma ram buai hma a cheng singkhat man te kha singhnih ah A letling a, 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 a let thawk thawk khan a rawn to chho ta. Tikhanin in luah man a rawn sang a, tin dawr te pawh kha umm refugee a ti lo khan dawr siam phet hi an tum mai a. Tikhanin rin loh deuh maiin Burma ram atanga dawr bungraw rawn chhuk thla te, helaia wholesale a lak theih te lahin an awmna hmun apiangah khan A bikin Aizawlah te pawh ania nga dawr kha an siam a, mi ina an lo inbiak rem tawhna entir nan helai Mizoram chhung Mizo in cheng singkhat sangaiin ka lo luah ange tih an inbiak rem tawh kha. Burma lam refugee rawn kal te khanin cheng sing thum pawn an rawn ngam thut mai ta a ni. Khatiang te vang khanin Dawr chhung dawr luah man te rawn to a, kha thawm kha lo thang zel a, tikhan Mizoram chhung kha nghawng leh ta. Tunlaia social media, Facebook ah te, YouTube ah te YouTuber an lo tam tawh si a, breaking news tur zawng reng reng kha an tam tawh si a. Chuvang chuanin an ziak chhuak ta un un mai a. Chutiang te vang chuan refugee khan khawngaih aiin ngei an hlawh chho tan ta a. Tichuanin hetah mi intellectual circle kan tih university student te, college student talk show te leh seminar ah te khan refugee chungchang kha an ngaihtuah chho ta a. Chutah chuanin hetah Manipur atangin refugee an rawn tlan bawk a, Bangladesh atangin rawn tlan bawk a, Myanmar atangin rawn tlan bawk a, kha kha kan kan sorkarin kan unaute an ni e ti a lo tuam hlawm a, theihtawp a lo tanpui a tumna lamah khan a refugee zawkah khan tual chhung mite tan problem tam tak an siam chho ta. Chuvang chuan a lo awm nghet sa a ram mi Mizoram mi te thinlung kha a na ta a ni. Chu chu unau kan nih inti sia intih ringawt hi a theih miah lo a. Tunah hian kan inah hianin ka pianpui unau hi kar khat rawn cham se engtikah nge hawng le tih rilru hi ni thum ni li chhoah chuanin engtik nge hawi tum tih inzawh hi kan chak riau tawh mai ni thin a na. Pianpui unauah pawh a ni tho. Chu chu Khawvel kalphung hi ni ve a. Chuvang chuan hnam angin unau kan nih kan han tih rual hian hman atangin Mizoram leh Burma hian inlaichinna chungchangah te, thu leh hla inchuhah te, hnam leh hnam intihnat chungchangah te History kan lo nei tawh a, ser kan lo insiam te pawh tam tak a awm tawh a. Chuvang chuan tuna Burma ram buaina avang hian theihtawpin Mizoram mipuite hi Zaimi te ang te, politician te, mzp leh Nawaime ang te, Kohhran ang te pawhin a mipui nawlpui hi unau kan nih zia hi kan hrilhfiah a. A bikin Zaimi ten hetiang kawngah hian an thawh hlawk lehzual a. Tichuanin a mipui nawlpuite hnenah unau kan nia i inṭanpui ang u kan ti a, sorkar te, mzp, yma ten theihtawpin ṭan an la bawk. Chutiang chuanin a ni. Amaherawhchu he indona hian unau kan nih. Zia nasa takin tun hma ai khan min inpawm tlan tir mah sela, inhmangaihna nasa zawk rawn thlen tir mah sela, mikhual anga in rawn luh, refugee kha an rawn luh miau avangin a khua leh tui tak tak anga a mi hlun anga lo inpawm theih erawh chu a harsa a. Chuvang chuan nungchang mawi zawk kan neih a tul khawp mai a. Tichuanin ka sawi tak ang khan nangnin foreign ah hah takin darkar sawm chuang hna in thawk a. Inchhungkhat refugee a rawn kal te hmangaih em em in pawisa in rawn thawn a. An harsa taka an awm in hlau a, an ei tui lo in hlau a, Thawmhnaw chhe leh ṭawp hnik hnika an awm in hlau a, in nuam lo deuhah Aizawlah an awm in hlau a, Mizo mipuite chuan Burma mipuite chu an hmusit ṭhin si a, chuvang chuanin tlemin zahawm deuh hlekin in te pawh luah se, ei leh in te, thawmhnaw te pawh zahawm deuh hlekin ka han chei teh ang, ah refugee an ni bawk nen hmuhsit an hlawh lutuk ang tia khawngaih em em a in rawn ṭanpui lai hian Helaia in ṭanpui inchhung tam tak te hi an lo milian chet ve leh thung bawk a. Chuvang chuan mi hausa chetin an lo che ve hlauh thung a, khang khan society-ah, Mizo society-ah harsatna tam tak a siam a. Chumina nghawng chu Heng mite hi refugee an puala pawisa kan khawn a, kan kawnsat sak te kha, Kohhranin pawisa kan thawhkhawm a kan pek te kha, yma in pawisa kan thawhkhawm a kan pek te kha an ni lawm ni? An va rawn che hausa leh ta si ve. Kan thawmhnaw te kan khawnkhawm a kan pe a, buhfai te kan pe a. Anmahni pualin sikulah te pawh admission fee ngai lo te, sikul form te kan tawh kan lei sak a, helaiah Burma atanga rawn tlan thla pawn naupangin sikul an kal theih nan theihtawpin ṭan kan la zui nghal a. Mahse an va han hausa leh em em si ve, pawisa te kha khawiah nge kan khawn sak ho kha an hman tak? Hetiang ang a hausa discount pakhat pawh dil lo a duh duh pawt thla showroom a lut a, Tui tak tak thil ei renga in man to tak tak luah a, mi in luah tur pawh rawn chhuhsak a, mi dawr luah tur pawh rawn chhuhsak a, a bin a let thawk thawk a, dawr luah leh in luah man rawn tipung ngam chu eng mi nge an nih tak, khawngaih chin nih hauh loh hi tih kha an thinlunga thawk ta a ni. Khatiang zawng khanin Mizo mipui thinlungah te, University zirlai thinlungah te a thawk nasa em em a. Chuan seminar an nei a, talk show an nei a, refugee huatna hi thleng tan tlat tawh mai a ni. Ninna te pawh thleng tan tlat tawh mai a ni. Chuvang chuanin nun dan kan inzirtir a ngai khawp mai. I America ramah pawh Refugee in kan lut thla a, citizen eng ang pawh ni mai la, sap thinlungah hian refugee kan nihna hi bo chuang lo reng reng. American citizenship, American America khua leh tui pawh ni mah la, eh, dan ang thlapin legally in citizen pawh ni mah la, refugee status kha i American thian black leh white ho thinlungah khan i refugee status kha a reh thei lo reng reng. Khawvelah hian discrimination leh racism hi a reh tak tak thei lo. Amaherawh chu tih lan loh kan duh a ni a ni mai ni. Thinlungah hian a reh tak tak lo. Chu chu kan in deal dana zirin rawn chhuak a rawn tho leh hluai thei a ni. Chuvang chuanin America rama Chin refugee awm pawh American ho lakah an smart a, an polite em em a ngai a. Chutiang chiah chuan Manipur, Myanmar, Bangladesh atanga Mizorama refugee a kan unau kan tih, kan thisen zawmpui kan tih pawh ni se la, an belh ram inkaihhruai dan lo chhiat avangin sorkarin hmuhsit awm tawk takin a lo enkawl tawhna kha Mizoram chhung mipuite pawn kan lo hmu ve reng a, kan ngaisang thei ta lo va, kan en chung thei, kan look up thei ta lo va. Helaiah eng nge ni kan tawng na lutuk lo ah ngai la, a fiah zawk nan kan sawi ang a, nau awmah te, puan tah ah te rei tak hun an rawn hmang tawh a. Khang kha. kan unau kan thisen zawmpui a ni tiin lo kuangkuahin ram buaina avanga rawn tlan chhia kha lo khawngaih viau mah ila, thinlung chhungrilah mi tam tak thinlungah hian inthliar hranna hi reh tak tak thei chuang lo. Chuvang chuanin nungchang mawi tak te kan va mikhual a ni tih hriat ruk tlatna hi la nei phawt ila. Zofate Jerusalem kan ti a, Zohnahthlakte Jerusalem kan tih rual hian.